Arabian Nights zan sang khat le pakhat alf laila wa laila thun thu man lai hian ma khusang tuan le manga lalro pui tak pakhat banu sasan chu India le China khomwal jingzuma awm ti thu zi ania sipai tam tak nein veng tu le chia lo le zar zo tu tam takanaya chulal chuan fapa pani chau athi sana afa pau pa jok chu puitling ani ve to anau pang jok ro chu tleirol mai alania an pani chuan mi huai sen pasal tha anni anau pang jok ai chuan a u jok chu sakor chung chuan pothiam joka a u jok chuan apa lalram chu ro chung ta aro rel na chu atha ina dika a fel em boka chuwang chuan a khole tuite a khopuya chengte reng chuan an ngai na em veka chulal ming chu sariara ani sariara chuan anaw sa zaman chu barbarian rama samarkan lala ada boka an unaw chuan fel takin kumtam tak chung ro an rela mani ram chin china omin lungoi takin an oma chutianga kumsom ni chung zet an om nu chuan a upazok sariara chuan naw mel mu achak ta a anaw ne na zin atuma ma se khon bolte a han ron chuan a khon bolte chuan chu tiang chu rem chang an ti puilova anaw ne na chuan lekha thonin thilpek te thon sela anaw pangjok chuan upajok chu ron tlo chuak mai se an ti ta a khon bolte thu ronang chuan lalpa chuan thilpek hlu tak taka buat sai a sakor zin rangka chaka chei moite mingo salte tirka nula mel tha le nula thiang lim nute ching le lo te thilman to tak tak le hlu tak tak te buat sai ta a ti chuan a unaw pa sa zamana hne na chuan lekha ziakin ama mu achak thu chu hetiang hian athona ka unaw pa chuan a mel min mu tirin kalam hoin alo pen nge yang ti ka bei sei tlata in local mai theinan ka khon bol po karon tirin ka thi ma nge ya email mu kain bei sei tlata kangen na chehi iti hlo chamemo iti khotlai emo chuan karil runa hi kadam pui zo kher lowang thlamon na inen omro se ti in chutiang chuan khon bol chu kallam le holama po muang chang lova athu cha te puitling tur chuan atir ta a khon bol chu ni thum chunga in buat saya anilina chuan chuak ta a pu ro rel na hnuai om lalram te jok a thlena piangin rangka chak le tangkarua te lope in an lo mi khwala chutianga an lo mi khwal na hmuna chuan an danangin ni thum chung achama anilina tuka achuasan le zela achuasan a piangin nikhat kala hla thlengin an thla zel boka sa zamana chen na hmuna thlen don nei chuan khon bol chuan a thlen tur thu hriat tir turin lal hne na mi atira lalpo chuan a unaw pa khon bol hmuak tur chuan nikhat kala hla mi alo tira anwa hmuakin anwa hruaya khon bol in khopui lu chuan lal chen na hmun lama an hruaya lal ma chuan thing thi in a ke fopa lalpa hrisel na le hlim na atan te a melma a hne nan te du sak na thu a chama a unaw paina mu du thu po chu a thlen ngala khon bol chuan lalpa lekha thon te po chu pe boka lekha an chiar chuan sa zamana chuan ka unaw pa du dan chu ka hria in ka oyang kan dan anga kan mi khwal hi ni thum kan du sak nuwa ka kalange atia a unaw pa khon bol thlenna tur pindan thatok angai tu saka asipai tele ama ron troi om tu te tan puan in akai tir boka khon bol hnung zui tu te zong chu an mamo sa te in tur te le thil dang te po niang nar takin a pe veka nili hnuwa chuan zin turin a in peya a khon bol upamin hnena ram ro rel na thu a hnu chia ama chu khopuya tanga langpha ka puan in te ka in atu ka unaw pa hnen lama kal ngal nal turin a riak chuak ta ngala ma se ria chua zan chuan zan laklo a thil thei ngila nei awangin a ina awakir le a khuma chuan anu pui lal nu chulo mu in
aban chuan an cho chhum hang dum mel chezet mai bel mang le sathau rim nam vung chu alo ko reng mai ti avamua chu thilamu chuan lal chuan ka khopui atanga lang phak renga kom lai po heti hian i si chuan ka u nau pan ne na ka cham chung hian heno chi zuar hi engtin nge lo kho sakang ti in angun nama phoya chumi te pahni chu bung lia achua ta a thil ti chu tu ma ri lovin a ria buk lama a hoa kal arot ta ngala ma se aril ru anupui om dan chu angai tu alo theilowa aril ru na te ma wang chuan a mel te chu lo dang zowa ataksa alo chak lovin thi mai lo thon om khopin aril ru po alo nuam lo ta hia la khon bol po chuan ama nem tumin thei to pa chu boka an jin kong te chu atoi zong in a herpuya tui huna te achol rei pui rama sa zamanan a una pa chen na khopui alo thlen don chuan a thlen tur thu chu tirka tirin a una pa hena a hriat tira sariara khon bol le lal upa tele mitha te chuan an lo muaka ama choi moi nan khopui ten cheya mi te po an hlim ema an hanin mu chuan a u zok chuan a naw mel dang bel mai chu a mu hala engti ziange ti azota ani chuan boruak le sik le sarang noya karon wa vel na hi ani ange ma se hei ka una pa du taknen ala chuan minin mu tir le ta a ming chu fakinom ro se ti in changa ti chuan ro pui takin khopui chunga an luta sariara chuan a unau pa chu intolen na huan lan theina pindana a om tira rei taka cham nu po chuan a taksa te chu a thaso thei chuang lo ti mu in nikhat chu unau pa hna chuan kanau du tak I taksa a chak lo sotin ivun rong adal tol mai hi engti zia nge ni ngai ti in a zota sa zamana chuan unau pa ka chung lama hian hliam ka turani ti in a changa ma se alaka nu puirin om lo thu chu ala puang du chuang lova sarir chuan doctor te kovin an thiam na manga a unau pa chu enkol turin atia thakha chung zet chu dam doi le thiam na chi rang mangin an enkola ma se engma asot lo nikhat chu sarir chuan a unau pa chu ram chhuwa puya soma ma se sa zamana chuan a hena unau pa min lo ngai thiam la chu tiang ram chhuwa te chu karil ruina chak thei mol lo mai helaya ngoi renga kanat na tor hi ka thlang zo kani atia atuka chuan lal sariara chu ram chuak turin akala sa zamana ro chu pindana a om tar renga ram chuak tura a unau pa kaliam nu chuan intol len na huan lam lan theina tuk verzona chuan thuin puanzar phe na tang chuan noilam chu a thlira anupuin awi re sana wanga rilrunat tak chuin a thut tarenga ngai te chu tia thut lai chuan lal in atanga huan pan na kong khar pakhat man ngai reng lo chu aronin honga lal in atang chuan salnula somni hi a unau pa nu pui hnung zui chuan an lo chuaka lal nu chu pian na le mel thatak mai ngai no bei em mai ani a han pen te reng chu tlang ram sakhi ang mai a zang le zei ani a chung mei che te chu an local zela huan laia tui khua chuan ron pana chuta chuan an thuam hno an hlip ta a an thuam hno an han hli chuan an zinga som chu lal mei chia an lo ni a adang som chu sal vun ngo mi pa hlir an lo ni a mi pa le mei chia chu ain kopte tein an kal ranga lal nu chu a chuang ta a lal nu chu ring takin awa kalal pa sait kan hena local ta che ti in lal chuan huana thing pakhat zar atang chuan midum palian pui mai mit meng wal kul hi alo zuang thla a mel le pian zia chu arap thlak ngang mai in thla run na nei hlek lovin lal nu lam chu apana lal nu chu awakua ani point ngai om takin alo ku a adu tokin a khosak pui ta a chuti lai chuan saldang te po chuan an mei che chan theu chu an lo om pui ve boka
tlai ni nem thleng rokin chu tiang chuan an khosa ho ta a tlai ni lo nem china chuan anin chei dang lam na te anin bela midum palian po chu alon na thingkunga lon le in lal in chunga chuan alut bo le ta a sa zamanan chu tiang thilan mu chuan ama le ama hna e khai ka chan chu he ai chuan ala zia om khop mai ka u nau pa hi ke ai ala ro pui zo kania ma se he alalin chunga nge hian he tiang thil bol hlo hi a thleng mek ani si anu pui chuan salten om zinga ten om ber a hmangaya ma se a si lo mei chia te he tiang vek hian lo ni hi mei che zinga ma ni pasal te bum lo reng reng anom lova an kutaro rel na hnut chia tu chuan ala pathian an chian dong ngeyang atia aril ru po lo zang ta hoka zanri e lo hun chuan a chaw tur an ron hluya tuiti tak main chaw a e ve ta a chumi zan po chuan tui takin amu hil ta boka atuk le tang chuan a chaw chak lo na te alo kianga a hrisel na po lo tha chak le ta hle maya a unaw pa chu ram chuan atang chuan ni som hnuah lo hoa an hanin mu chuan sariara chuan sa zamana chu an ena a mel lo moi ta zia chu mu hala unaw pa kan ram chuana chuan local vela ka ti te sin atia an ram chuak ho an han chol ha dama choten han ei kham nu chuan sariara chuan unaw pa hna chuan ihrisel na lo chak ta chu mak ka ti hle mai kan ram chuana khan local vela ka ti hle na in heyala pathian zara it tisen pangai iron pule ta a ilal ram le ikhopui le i chung te ron kalsan wang ni in ka ring maya chanchin kan in zot chiang talova tuna chuan thilom dan min hril to ro le engma zep lovin min an hril te khai atita a sa zamana chuan leilama bia adak chuak le a ka hrisel na that chho chan le ka taksa that lo na chan chu ka hrilang che ma se ka lo dam le tak na chan chu khongai takin min zor lo ram la ka hril lo zok mayang che atita a sariara chuan engpo ni se i hrisel na lo chiat na chan chu min han hril photte atia sa zamana chuan ka unaw pa min lam turai khon boli ron tir khan kal turin kain siam ngala ma se hne na pek tur kalung hlu thi ka thei ngil lo maya chumi la tura ka kir le chuan ka khum puan pha dup chunga ngei mai chuan kan nu pui chu ka chu chhum midum mel chetak mai chuan alo ku a an pani chuan ka thata ma se karil runa te ma wangin ka hlim thei lova ka chaw ta ni kalo that chua le na chane ro chu min zot lo ram turin ka nge na che atita a lal sariara chuan thin rim takin mei che sual na hi chu anasate ani hi chute nu pui ti hlum chuan an chetam tak ipum pel zunia nangang laltan chuan chutiang thin rim na le lungai na chu tordam thei chi ani leinem ala pathian mingin chutiang chu ka chunga tlave se chu mei che sang khat ka tha ma lo chu ka lung oi lowang tuna zong thlem na le fia na chu ikal tlang zo ta a i lo that chua le tak dan hi min hril to ro le atita a sa zamana chuan o nanglal kumhlun chumi puang chuak lova akom theina tura min ngai dam tur chuan kadila che atile ta a sariara chuan ni love min hril ngei turani atita tlata sa zamana chuan unaw pa chumi ka soi chuan ke ai ni tuarna zokang ti ka hlawani atile a sariara ro chuan chuwang tak chuan min hril turani ative tlat thunga chuta zong sa zamana chuan athil mu zong zong chu a hril ta veka athu soi top nan chuan inupuina phatsan dan che ka hmu chuan unaw pa nang chu kuma po ke aya upa inia ilal ram ni se kalal ram aya zaw zok ania ka tor na chu anep zok hle ti ka hriatin karil ru alo dam le theita ni atia chu thu lal sariara na hriat chuan athin rim em ema ma se ain suma unaw pa do ti soyang ka tilo
ma se kamit nge ya kamu ma lo chuan koi theilo ani atita a sa zamana chuan chuti ani chuan ram chuak turin in buat saila ka kianga ibi ruanga imit nge in imuve donia atita a lal sarira chuan chople chilin achuawa tur thu apuan tir ngala khopui pona in kulin zana chuan khon bol kowa kamun hi lo lo la ni thum chung chu ka kalbo ti hi tu ma lo hriat tir suang che atita a an unaw chuan in cheidang lamin zana lalina chuan an kirle a jing khowara chuan in tole na huan lan theina tukver kianga thuin an lo ngak ta a reilo te a lal nu le achi lo te chu an lo chuakin tui khualam chuan pana an thom no an han hli chuan an zinga som chumi pa an lo nia lal nu pui chu sait khoyange om tin an awa midum mel chetak mai chu thinga tangin lo far thla a lal nu chu awaku ngala sat aldin saud kani hi atia chu mi thu an hriat chuan lal nu chu zadeu maina nuya ti chuan an ti sa chak na chu an hri thlata a chu tianga darkar ni velai anom nu chuan tui khuwa chuan anin buala anin thuam na te chu anin bel le ta a chu tianga anu puile a meite rin omlo danan mu chuan lal sarira chuan he khovel suala hian mipa hiama chau tak meu mewa khosak lo chuan him ngaina a omlo ni hi ala pathian mingin he dam chung hun hi thil sualian tak chau mai zong ani hi tiro khai unaw pa hetiang thil bol hlo tur tu dang hi izong chuak tiang khai lalram le rorel na zong thil poimo ani love hetiang tur tu dang kan mu zo lo le azon nalama du le kan thlumanga ni mai lom atia ti chuan an unaw chuan an biruk na tang chuan an chuaka chhuna te zana te an kal tamaya nakina chuan tuifin riat kama luite lo luang kiang loka phul mun an lo thlenga chu phul lai taka chuan thing adinga luite tui te chu inin cholha dam turin an thuta a ngai te chutia an thut lai chuan room hum thom an hria a van pui lo chim don ta ani mai om mange ti turin a ring nge a tui pui chu ain thena a phone hlupa chuta tang chuan thil dum lian pui mai hi alo chor chuak ngau maya a thang sang zela vana tong tak ngel donin alanga chu thil dum chuan phul lam chu aron pana anni pani chuan hlau emin thingkung chuan an bela thingler sang taka chuan an lona thilom dan chuan thlir ta a chu thil dum chu engdang ni lovin gini million lian pui mai alo nia adar phar te chu a hlai na sang ema alua chuan tui kep lunga siam kuang aron chip chuana vau kama chuan alo kala thing hnuaya chuan a thuta a thut nu chuan a kuang ken chu an honga a chunga chuan bom dang alo om le a chu bom chu tala pasari ngotin a in kala chung tala te chu cha bi rang pasari in a honga a chunga tang chuan nula no pang tak mel ngai no beile vun ngo tak mai ria zai thlaen zana thlaeng ang mai a duam hi alo chuaka jini chuan chu nula chu akianga thutirin anhena chuan o kadu ber I pasal nei zana keima chau lo chu midang kom hau lo tura karuk bau kamhangai khonge reilo te kan muhil lokange atia chu nulamal puilu kham chuan amua ake te chu tui pui lama chuan a thluang luta khopui ri ang durin anar tamaya chuti lai tak chuan nula chuan thingler lam chu aron mela lalu naw panhi chu ron muwa zoite in jini lu chu le angata thing hnuaya chuan dingin lal te hna chuan nangni panhi kha lo chuk ro he million hi hlau su aron tia nulai na ron mu chuak ta tian riat chuan an hlau ema ala pathian mingin nula kan lo chuk lo mayang an ti ve thunga ma se nula chuan in lo chuk thuai lo chuan ka pasal hi ka kai haranga thi dan hreom ber chi in anuai hlum mayang cheu atia an hlau ema wang chuan an chuka
nula chu an ma dingin kaduang in ti lo chuan he million hi ka kai thawanga ati hlum nga lang chu ati le ta a nasa takanin nia an nial chung point aduang chu ti angai ta sia aduang ti tur chuan anin nona atopa chuan million an lo awang chuan aduang chuan an ti ta a chumi nu chuan nula chuan ei te tangin poisai paron phora a chhunga tang chuan lal zungbun zanga le somsari zet mai hi aron phora then khat chuan hei hi somkwa te po anti tam khop mai heng hi enge ani in ria em heng hi helai million mol si ten om si rim chebok si na hnoya nge mai min mut pui tu te zungbun ani hi chuwangin nangni pani point in zungbun kha min ron pe ver u ati ta a an zungbun an han pek chuan ani chuan he ifrit million chi ifrit ti hi million chi mihring pa ngai ni lo million chi mi pa ngai ni lo hi ifrit antia mi chian ni chuan ifrita antia chu tiang deuh bok chuan jini ti point an lam boka mi chian ni chuan jinia antile maya a meya pa soi chuang lova million soina satlia tan chuan jin anti mai thin bok he ifrit hian ka pasal nei zanin min tlan bo puya bom chunga min da in bom chu kuang chunga da le a chu kuang chu tala lian pui pasarina kala tuifin riat monga min da tu man min khoi borban lo nan le ama chowin min pumbil theinan chutiang chuan min da ani ma se ka du zat ka mut puya he jini hian meichhe na tum to chu a hlen thin ti a hrelo ani atita chutiang thu an han hriat chuan makan ti ema nula chuan million lu chu amal chunga a choi le a tuna chuanin kaltum na lama kaltor u atia anni po chu an kalta a kalpa chuan ala chau lo chu za ngai theile thilti thei anom lo o ala ro pui ber o unaw ngai te he million keini aya thilti thei po hi mei che kholo una laga ta chu a him chuang lo ani tor chu keini tor ai chuan na sa jok fe ani chu wangin kanlal rama kir le ila mei chia zong nupuya inei to lo teang kan ti dan tu re ro chu kan ngai tu don nia anti ta a chumi nu chuan lal saria pon in kaina lampan chuan an kala atuk thum tu kan va thleng le a saria chuan a khon bol le upa te ho chu ko khomin a khopui lampana kir khopui lampana kir le tur thu a peta ngala alal thut thlenga thut nu chuan a puzon a upamin chu kowin kanupui kha hruaila thatang che ani na le arin omna a phat santa ti in thu apea apuzon chuan a fanu chu ti hlum ta lal saria chuan ama kut nge in a meile a chia lo mi pa te po chu ati hlum ta boka chu mai baka chuan nupui nei reng in nei zana a thiang hlimna khoi ching penanga atu ka midang lakarin omlo man lo topin ati hlumze lang tin thu atiam ta he lei chunga hian meiche thiang hlim reng anom ngai lova anom bok hek lo ati boka sa zamanai ro chuan alal ram lama kir le adila alal ram thlen thlengin an vatha let le ta saria rai ro chuan a khon bol chu chumizana amut pui tur meichia zong turin atia a khon bol chuan nula mel thatak mai an upa fanu awazon mu saka zana chuan chu meichhe kianga chuan lal chuwamua ma sa jing lama chuan alu tan turin a khon bol atira ani chuan lal thupek chu a hnial ngam lovina tan ta chu tiang hlir chuan kumthum chung atia zan tin nupui thar aneya atu ka athat le ngal zela mi te chuan hreom anti ema an phun supa an chia te an lo boka
ala pathian ne na po ama ti chetur le alal na pai thlatur chuan an dila nu hovin bengcheng an siama a then an trapa nu le pa tam takin an fa te po an tlan bo puya ato pa phui chuan amut pui tur mai che reng reng anom talova chuti lai tak chuan lal chuan a khon bol upamin ber mai chu nula thiang lim zong turin atira a upamin chuan a zonga ama se muzo silo lal thu pek hlen lo la a hlaw sia lungai takin ina a hota a chu upa chuan fanu pani sarazat le dunia zat aneya a fanu upa jok chuan lekha bu chir thina lal tero rel dan chan chin te thon thu te man lai mi le thil te angai tu hle a then khat phei chuan chan chin hlui bu sang khat lai anei ti in an soi thin hlaphu thiam te hla po angai na in tam tak chu awonga ngai dan chi hrang hrang le thiam na ril science kan ti te thiam na moi arts kan ti te ria in thil tam tak a thiam boka abulo manuamin a hoi homa a fingin a rem hre boka a hriat na azawin a seilen na aduam bok chunula chuan apa hne na chuan kapa engtizia angai tua lungkham nei om taka ka hmu chele hlapu tu point heti hian ati kha lungai te hne na chuan hrilula mang an na hi acham reng ngai love hlim na point atu ka dai ngai lo hriam na po a bole thin khon bol chuan thilom dan chu fanu hne na abula tanga top thlengin a hrilta a nula chuan kapa hetianga meiche suat na hi engchen nge kaldon kan chiat vek lo na na akaril ruwa ka thil ngai tu hi ka hril du ang chingem atia apa chuan han soi ta che lo tia a fanu chuan he lal saria hi minei tirla kadam kho chuak mai theya kathi tak point nula thiang hlim engemozat le nangma chan chuak tu kani mai thesin atita apa chuan nang thluak thol nu chu tiang thil lo ma chuan inun na thap su nang thluak thol nu chu tiang thil lo oma chuan inun na thap su chu tiang thu a thlak le fin na atanga thu hla chu engtia han phu chuak ngei ni le he khovel thil tong tlem le tong tlem le he khovel thil tong tlem le mutlem chu van doina an tlulut thuai thina sin he khovel thil tong tlem le mutlem chu van doina an tlulut thuai thina sin atop na mu thiam lo tan chuan he khovel hi thian tha ani ngai lova uluk chu ngai lo se dot soi hi nuam kati ti thu buluk te hi ilo hrewe ngai lo vem ni atia afanu chuan he thilimin ti ti rangaya a om dan thalo ti bo tur hian kathi angai ani kathi point midang tlan na na thi mai kani ang ati ve tlata apa chuan kafanu nang ber ithi si chuan eng hlok na ngai muang atia ani chuan kapa ti dan dang omlo ani hi ani ni kan ne mayang chu ati tatlata khon bol chu thinrim em maya nasa takina anga athu soi ti tom nan chuan bong pale sabeng tung chan ang lekha ichang ve ang ti ka hlawani atia afanu chuan enge an chan le ti in azota apa chuan he thon thu hi a hrilta a bong pale sabeng tung thu kafanu man lai hian sumdong hausa tak mai poisa tam tak le chiarho tam tak neya ran rol le sanghong sei tam tak ne hi oma chupa chuan nupui nein fanau te po aneya thingtlanga an chenga anei zon na chulo ne ani chupa chu ala pathian ro pui bar chuan ran tong zong hriat theina turin malasoma ma se athil thiam chu tu hne na po asoi puan vai chuan athiang ati boka ani khat chu akianga chia hlo te an oma
afa te po anin fiam lai mek chuan a bawng pa huang hranga an thlun chuan huang hrana sabeng tung om hnen ah chuan zing lama min kai tho tu thian pa nang zong en kol na tha le du sakna idonga i chen na mun ten phiat fain tui ten thea an chawmin an hrai chea i chola bu kem tui chi ani in zo sik tui thiang i in bika ke zong khoen main min kai chuakin ngong kol an ti fo nen hian min me bela tlai ni tlak thlengin lei ka leta gatlin bak min tho tirin khothim lai tanga khothim le thlengin ngai sakna chi rang rang katuara du to ka min ngai sak nuwa ka huanga min kai lutin kapang apila ka ngong ana a ka ke akhama ka tra na mitte po ana zo vek thin chuta ka huanga min kal hnanin bepui le bu pol chan som bol hlo le nom ne ne na chopol min ei tira bong ek le ten omrim chedang kara dream chedang kara zan khuwa in min da le a nang zong mun phia fai tui the nona lungmuang takin i oma achangin ho tu pa zong i chunga chuangin ti tura nei changin khopuya kalpui ngei thin chia ma se a hole ngal mai thin ke zong nuam takai chol lai hian karim tongin ka chol ve man lowa kamut lo lain imu mana iduang ei the lain ke chu karil drama du saki hlo lain mu sit ka hlo ni hi atia bom pain thu a soi zo chuan sabeng tung chuan unau pa mangtiang thuak thol tia wo tu chi hian ati sual love nang zong fin le khere ki thiam ve lowa mola hian i mol ber ome i thok rimin i beingor em mai thin bokani midang tenom saknan in tlak ralin in hlan zo feka zing khowar ma tanga tlai thlengin vuak chhor le an khumi tuara min lo ngai thate pubong i om no huanga an kai lu chin lung oi om takin lei phiata i bu boka bu polan pek chile chak om takini eya ka thuron hi pomla chu nang le ke tan hian ha dam thlak zokanga nanga tan ha dam thlak le zualang leile turan hruai chuo hun chia i ngong kol an ti mai hi an ba le hun chuan bokla tho le to su vua chema sela tho du suang che i tho ani poin i bokle la an kai ho huna che bepui an chop le che poin nim la ei du su la bu pol cho ei duang che ti chuan idam lo emo an tianga chu tiang chuan ni thum ni li chung ti la i ha na ta chu chol i mu mayang atia bom pain chu tiang thuan hriat chuan sabeng tung chu a thian ni nge ya angaya i thu soi chu adike kat na zong zong min thu moi sakta ni atia atuka chuan leile na lama bom pa chu an han roi chuaka ma se sabeng tung thuronang chi khan angong kol an han vua dona atal chuaka engma an in ti tir thei talo top maya nilengin ading tamai maya tlayan in khal hole po chuan a huanga an khunga chothleng te chu a hnai du hau lova ni dangan ti thinangin leya phiatin a hnar atum du to lova a chaw tur an han chopa zan khuwa in ei du me alovina oma zing lama po engma eilo chuta zong en kol tu chu apu hena kalin kapu kan bong pa hi adam lawani ni zana po cho ei mi lova tukina po a ei heklo atia sumdong chuan an in biak na lo hriat vek to wangin thilom zia chu hre thuaya kha sabeng tung kha kaila bong pana kha tho ti ro atia ranin kol tu chuan sabeng tung chu kai chuaka bong patho thinang chu ni lengin a tho tira ni sen san hoya na an tho tak chuan sabeng tung pa pang te chu akham uta tleman chol ha dam deuh don vele thok zel turin an tur lui tlata
tlai lama phei chuan a ke po khai kang zo to meu lo bawng pai ro chu ni lengin a bok der dera a chaw tura an chhop chu A5 veka sabeng tung thuron that zia chu ngai tu aneu newa tlai a sabeng tung alo ho po chuan hlim takin alo chibaya a ha dam zia le alom thu te chu alo soi boka engtin nge bawng pa chu a hnangaya atir chu le theyang ti ngot angai tu ta ni kafanu chutiang bok chuan nang po ingai tu na tlak chama wangin I omang ngoi rengin thula soito su atia afanwero chuan helal pa hi kanei atulani ative thunga apa chuan ngoi mai du lova chutiang thu isoile chuan sumdong pain anupuya ti danin katimmayang che atia afanu chuan engtin nge ti chule ti na zota khonbol chuan chumizan chuan sumdong pa chu a in chungzola anupui fanau tenen thla eng lomin anoma anhuai loka chuan bong in chu oma chutian oma anvela anfa te anin fiam lai chuan sabeng tung le bong pa in bethom chu sumdong pa chuan a hrele ta a sabeng tung chuan bonga naktuk lama engtia omzai nge I rel le don le atia bong pa chuan I thuron anga omzui zel mai aniang chu kachol ha dam thein du tokin ke thelom atia sabeng tung chuan fing takin chutiang ai ti don chuan film khurang che kan pu hian aran en kol tu te hena bong hian cho ai du lova na atho theilo chuan asa satal tu te hena hruaiula asa mire thei hena peula avunero chu thil tangkaya siam chuak ro u ati ka hretlatani chu wangin icho an chhop chepo eila ama angin that takin omro khai atita ta chuan bom pa chuan sabeng tung sulom thu a hrila naktuka chuan that takin hna ka thok to ang atia a chuan chhoppo chu eizo mai ni lovin a so thlengin a liak fai ta lewa an biak na zong chu anei tu pa chuan alo ngai thlakiawa atuka chuan anei tu pa le anupui chu bong ina chuan an kala bong en kol tu polo kal ve a bong paina nei tu pan mu chuan ameya hema ama tilom tumin apheta ruaya chumian mu chuan nei tu pa chu anui azata ema ale top khopin anui ta hiala anupui chuan engtizia chu ti fakova nuina sange ni tak tina zota sumdong chuan midang hriat velo ka hriat awang le ka hmu awangin kanui ani ma se ka thi mai a lo oma wangin ka soi thiang lo atia anupui chuan thidon ma la inuit na chan hi min sil ngei turani ative thunga ma se sumdong chuan ramsa le sawaten an tronga an thu soi hi ka soi chhuwa chuan ka tan thi a lo omani ative thunga anupui ro chuan ala mingin do ti soini I chuan lam mai ani atia keima nge hi min nui zatani keima hian engemaw soi du loin ani ma se min hril du lo chuan van sanga lalpa mingin ka hrila che ikianga kamulowanga ka chhuwa san nga lang che atitat tlata athua atapa apasal chuan ala pathian hena ramsa le sawate tong hriat theina ka dil lai khan ka thuruk chu tu ma hena soilo tur le ka soi chuan thingal turin kein tiamani ati poin anupui chuan apoilo bong pa le sabeng tuin kara thil thlengkha tuna hian min hrilla nang chui thi le thingal meiro ati tlata sumdong pa ti ngai na hrelo chuan ipa le inu le ka chung khat laina ka thenom khoveng te zong ko khom ro le ati ta chu tiang chuan anin ko khoma hriat pui tu tan dan hremi kazi le a thui hruaite ro sum ziak fel tu tan an ko boka anupui chu kumza le kumsom ni zet alo chen pui to ani awangte apa fanu nge ani tak ani awang le afa tenu ani awangin amangai ema athi na thlen tu tur thuruk chu hril mai atumani chutia anin ko khom fel vek to nu chuan a chung tele then rual tha te hena chuan keima hian thuruk mak tak mai oma chu thuruk chu kapuan huna ke chu thi tur kani atia chutia asoi chuan chu tom zong chuan anupui hena chuan I thil ngiat luitlat lo mai ro
ifa te pa thi donai chuan tin an ngen veka ma se sumdong nupui chuan thi don po ni semin hril hma lo chu kalung oi lowang ati tlata ati ngai na an hriat tak lo hnu chuan sumdong chu a thutna ta alo tho chuaka atual ina insert thianghlim turin akala chuta tanga lo kir le huna chuan athuruk chu puana thi nga la tumani kafanu sarazat chu sumdong chuan atual ina chuan arpa pakhat le arpui somnga vel avula ui te po avul ve boka arpa chu arnu chunga azuang lora anu mamakin abol kola ta chuan a ui le a ar an mani tonga anin bia chu a hreta a ui chuan thianpa voin ni anga te engtizia khatia khosa ngei ni nangma choi lian tu i hring tunu le pa po itimol pholom atia arpa chuan voina engthil nge thleng tin a zota ui chuan voina hian kan pu chu thi turin ain buat sei ti hrelovem ni ala pathian in a hne na thuruk a hril chu puang chuak turin anu puina kar tlata a pon chuah rualin a thingal don ani keini ui te chuan kan pu chu kan suna ma se nang lem i thla i khonga ka thei takemoti in arpui chunga itlan kwal si tunang hi nomchen hun ani lo ani em izak lovem ni atia arpa chuan chuti chu kapu chu afing lo ani mai lom nupui pakhat po a op hne lo chuan anun na chu zuat thlak ani lo chu ke hian hei arpui somnga zet kom puya a then ka ti lomin a then ka ti thinrima a then an ril tramin a then an tlai puara kop thiam awangin ka thu in an omani hi kan pu hi a in ti fing hle a ma senupui pakhat po thunun thei si lo atita a ui chuan ani le arpa kan pu hi engtin nge he din mun khir taka ta hi atal chuat theyang tin a zota arpa chuan tuna hian solai thei muzar pakhat so vatliak sela anupui chu anung zang awa sela kadam chungin zo na ka zo to ngal lowang che ti khopin voro se chuta ain chir nuwa po tho khat chunat takin vozui le sela chumi nuwa zong lungkham mang an na tlan sanin nuam ti takin amu hil ve thei mayang ma se kan pu hi fing lovin ro rel dana thiam lo ani hi atita a kafanu sarazat a pasalina ti ang mai chu i chunga khati mei don ani atia sarazat chuan ani enge ti tak tin a zota khonbol chuan arpa in a ui hne na thuron fing tak mai a pe kan hriat chuan thei mutang chu thliaka a pindana athuk ruwa chuta anupui hne na chuan pindana hian lo lutla thuruk chu tu ma mu lo lain kalo hrilang che ti chuan ka thi mai don nia atia pindana chuan ko luta kong khar kala itana hriat tu lo zo na izot le ngayangem ti chung zelin na satak mai na hnung zanga le adara te achona le anaka te abana te chuan avota zot maya anupui chuan ni khuwa a hrelo trep ani avuang na satak le nu chuan kein chire zo na ka zot le to lowang che kein chir tak mewe atita a anupui chu lo thowa akut le ke te a fopa a pindana tang chuan nupui thu oi tak mai a ruai chuak le ta anu le pa le chu ta om zong te chu hlim takin an oma an lungai na chu lom na alo changta ni chutiang chuan sumdong pa chuan chung ko in thunun dan chu a ar pa tangin a zir chuaka an thi thlengin chu mi tanu pa chu hlim takin an om ta ni chutiang bok chuan kafanu he thil iti lui tlat chuan sumdong in anupui athunu nang chuan ka thunun ve mayang che atita a ma se sarazat chuan kapa chu thon thu chuan ka ngai dana ti danglam chuang lo chutiang thon thu le mi khual thu chu kalsan te minin nei tir du lo chuan keima nge ka han kalanga ichunga eng po lo thleng don se ka nei lui thawang lal hne na chuan hei nei che ka duwa ma se kapa in nang nei che ya phal lo ani ka tim mayang atia khon bol chuan chuti thleng chuan iti duang mo atia
afanu chuan ti du e alo ti maya khonbol chuan ti ngai ne danga hriat tak lo wangin lal sariara nen chu apana afanu ne nanin hial dan zong zong chu kipako in a hril veka chumi zan chuan afanu chu lal nu puyetan ron hruai lu tur thu a hril boka khonbol fanu chu nula dang angota a en lo wangin lal chuan makati hle maya ka khonbol te zinga mirin om berinia ithuron soi hi eng ti zia mai nge ni zan ina ka kianga amut nuwa anak tu zinga chuan hruaila ti hlum ro ka ti le don ti hria a i tha lo chuan nangma ka that don che ti hria lom alo ti a khonbol chuan o nang lal kum hlun ala pathianin inun na zu zel zuwa sei ro se ma se ama du thlan na fekania zanina hian lalza ngai na thlaza hnuaia len ve adu tlat siani atia sariar chuan kaltala ifanu chu zan ina local tur chuan vabot sairo atita a khonbol chu fanu nen lama chuan akir le a thilom dan chu awashila arilru ashreom em maya sarazat chu alom hle thunga alai zon nu dunia zati hnena chuan kathu hril cheingun takin chinchero lal ina ka kal hnuah chuan ka ron chang chea adu angamin mutpui hnuah ka hnena lokalin lai zon nu imut achu lo chuan kan men hun chung man nom nan thon thungai thlak nom min hril ro tila ti chuan thon thu kanin chan chhuah na tur ka hrilang chea lal hian thisen chhuah chak na hi ban san thei hlo ma na atia dunia zati chuan phur takin kalo kalange ati ve boka ti chuan zan lo ni chuan khonbol chuan sarazat chu lal hna chuan hruaya lalpa po chu lo lom ema lalpa chuan sarazat chu amut pui don ta a ma se sarazat chu atrapa lalpa chuan engti zenge ti in zota ani chuan o nanglal kum hlun laizon nu pakhat kom tlei kaneya zing khowar mai na mel mu ka du em ani atta a ti chuan chumi zan chuan lalmut na pindana chuan amut ve an phalta a an muthil vek to nuin sarazat chu thowa dunia zat chu vakheu hara ani chu lo thowa laizon nu ala pathian chuan ompui chesela kan zan mut thei lo hun tum toinan thon thu thar ngai thlak nuam tak min hril ta che atia sarazat chuan lalro pui le ngil nei tak mai hian a phal chuan ani te lule a alo tia lalpa po chu alo mu hil thei bik lova thon thu chu alo ngai thla chak ve hle maya in hril ta che u atia ti chuan zan sang khat le zan khat bul in tan na tan chuan thon thu anin hril ta a o he thon thu hi ni china kan ngai thlak tak ang khan lal anu puina uire ta ka wanga lal unau pani te chunga thil thleng lung chiat thlak taka wanga he thon thu hi lo in tran ania lal khonbol fanu huai sen sarzati in pek na wangin mi chetam tak chan chuin an oma ti chuan sarazati chuan afarnu alai zon nu dunia zati chu thon thu a hrila ti chuan a thon thu hril te chu tuna hian ngai thlak kan tum don ani ti chuan channel hi lo subscribe la notification ka ola lo da la a thon thu te hi zan sang khat chungot mai thon thu a soyania he zan sang khat chunga a thon thu soya hi ngai thlak zel kan tum don ani ti chuan he thon thu ngai nom tak mai hi ilo ngai thlak theinan he channel hi ilo subscribe ve ngei don nia ole abul tan nan a thon thu pakhat na chu yan ngai thla hawang u sarazatin alai zon nu dunia zati thon thu a hril pakhat na lal point alo ngai thla ve ni sumdong le million thu o lal ro pui an soidan chuan sumdong te zinga sumdom thiam ber mai pakhat khopui hrang hranga sumdon na nei
hau satak mai hi a oma ta hian lal po mina wangin lal hi a hril ani deuh ma zawk ani ni khat chu sumdawng chu khawpui danga a pawisa ba te thing turin a kala ni sat em awangin thinghlima chuan thuin a sakawr zin sira i patang chuan a ril tramna ti re turin changkhawro le theiro te a phora a eita a ai zo chuan a theimu chu nat deuhin a vom bota a chutia a vom vele chuan million jini sang deuh mai ngun nam phoisa kenga lo king alo langa chu sumdawng chu ron pan tamaya sumdawng hnena chuan ding charro ka that don che ka fapa i thang bokin ka that ve don che ni aron ti tamaya sumdawng chuan engtin nge ifa chu ka tha le ti in azota chu million chuan i thei e na mu i pai khan ka fapa kong kal lai oma tak maya fuwa athinghal mialom atia sumdawng chuan ala pathian atanga chuak kan ni a ala hnena bok kan kir le don ani hi ropui le chung nung ala hnena chau lo chuan za ngai na le thil ti theina te hi om lo ifapa kalo ti hlum ani chuan ti pal thila ti hlum kani a ingai damna ka dila che atia million chuan ka thatang chea atok mai atitlata ti chuan million chuan sumdawng chu amana a hnuk ta hrep maya chuta leya chuan a the thlua angun nama sa mai tumin angun nama lekta a chuti lai chuan sumdawng chuan trap chungin ala hnena kein hlane ti chungin hlachang acham tamial miala acham zo chuan million chuan itong tui tam lutuk ti toiro ka that don chen hi atile ta a ma se sumdawng chuan o nang ifrit million ti na ni a mi pasoina ni leiba thin tur tam takkaneya rosum enge mozat kaneya kanu pui fanau en kol tur kanei boka chuwangin min hotirla thil chu ani dan tur angin ka varel felanga kumthar tira kalokal leang ka thutiam chu ala pathian in min hriat puise kalo kir le tika chuan iduang chuan katinange atia million po chuan a thutiam chu ringin a chua ani chu an khuwa a ho a asum don na te chu a rel fela a leiba te rula anupui fanau te hnena thilom dan chu hrilin kumkhat zet awa khosale ta a ti chuan a thowa thiturin ain ser thiang hlima apuan ala a chung le khat te le thenom khoveng then rual tha te mang tha a hre hle ma se akal le tange nge a then le rual chung khat laina te chuan trap chungin an thla a ma se ani chu ain tiamang ngein anin hmuhna huana chuan kumthar tira avakal le ta a chu hmuna a chan chau ziangai tua a thut lai le alo tra lai chuan putar sheik pakhat hi alo kala chu putar chuan sathar hi khai dia tin ron kaya putar chuan sumdawng hnena chuan du sakna thu a hlan zo chuan eng ti zia helai tharau sual tlatna hmuna ma ani chawa thu ngei nei tin ron zota sumdawng chuan thilom dan chu soya putar chuan ala mingin unau pa irin na chu anamai lovin i chan chin chu amakle mai aziak thiam ten mu thein ziak chuak sela a fim khur pui thiam tan chuan fim khur pui na tham ani chu atia sumdawng kianga chuan thut mun remin ala mingin unau pa he ifrit ne na in indor dan ka mu ma lo chu ka thut pui tlatang che atita a chutia an han thut duna an han ti ta ka chuan sumdawng chu thla phang ta ema lungai na le hreom ti na nasa takina tuam ta a abeite dong hlo a sathar kai tu putar chu kianga a thu fel man chau ti chuan putar sek dang pakhat hian aron pana ani chuan ui palian dum ren run pahnih hi aron kai thunga putar lo thleng thar chuan chibai te buk nu chuan eng ti zia helai million tlat narama thunge indi ti in aron zota anni chuan thilom zia chu an han hrila anin hril zo man meu lo ti chuan putar dang lo kal le a
ani chuan sabeng tung nu rong buang thak mai aron kai thunga ani po chuan chibai aron buka thilom zia te zot poka thilom zia chu bulatanga top thleng bokin anin hrile ta a ani po chu anjinga athu fel man chauti chuan vaivut pai chu malo langa chumikara chuan million kha ngun nam phoisa keng chungin alo langa amit meng te tla chu mei puithin urang maina wam huam maya an hena chuan localin sumdong hena chuan kaduat lai ka fa itha anga ka tha theinan che ding charro aron ti tam maya sumdong chu atrapa ain ni hlopa putar pathum ta chuan an torpui khopa an trapin anin nit ve boka chuta putar lo thleng ma saber sathar kai tu kha alo pen chuaka ifrit kut chu fopin o jini ti te ifrit ti te hi thil thu mun ani nang jan hi million thla ho soina ni nang jan ho lal ber lukhum khum tu he sathar le ka chanchin hi ka hrilang chia mak iti thamatlin chuan he sumdong thisen mun thuma thena mun khathi min pe thayangem atia jini chuan aniang miang i thu soi chu mak ka ti chuan he mi thisen mun thuma thena mun khathi ka peng che atita a ta chuan putar chuan a soi tur chu a soi ta a putar ma saber thon thu o jini he sathar hi keima chung le khat nge kapami fanoni a naupang te ni lain kaneya kum som thum don lai kanom duna ma se fa kan nei thei hlek lo maya ti chuan mei ka nei ta ringota chu ka mei chuan fa padum tak mai thlabial zan ang maya duom mit meng moi tak mai le fu kenal tak mai nei min rin saka zoi na lo thang chowa alo lian ve ta hle a kum som nga lai alo tling ve ta tia chuan bungrotam takengin khodanga kazinta a ma se ka pami fanu he sathar hian anau pante tata alo zirthiam doi leng i lo mangin ka fapa chu bong no a chantira anu po chu bong nu a chantir tamaya ran vul tu kuta apeta a ka ho hun chuan ka hena i meinu chu athi to a i fapa po atlan bowa khoya nge om ka hrelo alo ti a ke chu lusun khorin kum khat zet ala kut ro pui lo thlen ma lo chu kom ta a kut ro pui alo thlen chuan karan rol en kol tu chu bong la thau deuh min thlan sak turin katia ka meinu he satharin alo doi chiat to chu aron thlanga ma se anghong zai tura ka korban kan hlim chuan ring takin abua lung chet takin mitui tla zoi na tap ta a makkati awang le ka khongoi em awangin he mi ni lo adang min han zon sak le te katia ma se ka unaw nu chuan tal mai ro kha ayanal kha a omlo aron tia tal tuma ka han nai le chuan ama ang bokin khongai thlak tak chuan a om le ta a karanen kol tu chu tal mai turin katita a atal nuwa avun an li chuan a thau emo ati emo alo om hau lova avun le aru ringot mai alo ni a kain chirin ban a chenani karan en kol tu nena chuan bong patuai thau deuh min han zon te katili a ani chuan ka fapa kharon hruaya chu bong patuain min han mu chuan a thlun na tal chatin ka hnena alo tlana min nokin abua amit tui atlata a bong nu min han pela apatua hi chu chuaro katia ta chuan ka unaw nu he sathar bok hian he bong pa hi ital lovin athanang voin ang niro puya te chuan athaber ti hlum turalom kan bong zinga hei aya thaule moi nai reng om hleinem atile ta a ke chuan I thu oya ka bong la tal reng mai heti hiania
kein chirna kalai chuan tun tum chui thu koi don to lo katia ani chuan ala ro pui bermingin he bong hi tal lo chuan inu pui kan ilowang atita a chumi thu kan hriat chuan athil tum hre hek lowi bong patuai lam chu ka pana ka kuta chemte ka huma chuti lai tak chuan sarazat chuan khofing achat to ti amua angoi ta a athon thu soi lai tak khan sarazat hian khofing chat khovar tur khofing chat kha amuni alai zon nu chuan I thon thu soi chu awangai nomin awadu em alo ti a ta chuan lalpa chuan kathat hau lowang athon thu soi kangai thlatop photang atitarana jing kho en chian ma zong chu in ko rial in an mudun ta a lalpa chu ama mudu te mutur le alalram ro rel tur chuan athut na pangai athua khon bol po chu afan tuam na tur puan kengin alokal ve boka nilengin lalpa chuan thupek achak chuaka athen aphal lova khon bol hne nai ro chuan ni danga titura ati thin ang titurin engma ashil lova khon bol chuan makati hle maya ro rel hun atop chuan lal sariera chu aina aluta khati zong kha azan khatna nia thon thule pek lo ngai changla he channel a hian kanin mule donia thon thungai nom tak tak dang tam tak ron chhop kan tum don ani ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soye